Le Kohhran hote inzavaiin kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk che u a. Kum chanve hnu lam July Pathianni hmasa ber ah hian in hnenah Pathian thu puan chhuah leh tul kan ti a. Tukinah hian Thlarau Thianghlim khawih nawnna kan ngai a ni tih thupui hmangin Pathian thu kan ngaithla dawn a ni. Pathian thu hmun hnihah kan ngaithla anga pakhat a hmasa zawkah hian Numbers bungriat chang nga atanga chang 12 kan chhiar anga Numbers bungriat chang nga atangin chang 12 zovin Pathian thu i ngaithla nghal ang u. Levia chi te then leh serhhran thu a ni a. Tin, Lalpan Mosia bia a, Levi ho te chu Israela thlah te zinga ta ti hrang la, ti thianghlim rawh. Anmahni ti thianghlim turin hetiang hian i ti tur a ni. An chungah then faina tui thlawr la, an taksa zawng zawng meh tir la, an puan te suk tir la, in ti thianghlim tir rawh. Tin, bawng patuai pakhat leh chhangphut thil hlan hriaka pawlh chhangphut dip tak nen lak tir la. Tin, sual thawi nan bawng patuai pakhat dang i kai bawk tur a ni. Tin, Levi hote chu inbiakna puan in bulah chuan hruai la, Israela thlahte mipui zawng zawng chu punkhawm tir vek rawh. Tin, Levi hote chu Lalpa hnenah i hlan anga Israela thlahte chuan Levi hote chungah an kut an nghat anga. Tichuan Arona chuan Levi hote chu Lalpa rawng an bawl theih nan Israela thlahte hmingin Then thil hlanah Lalpa hnenah a hlan ang a, tin Levi hote chuan bawngpa lu ah te chuan an kut an nghat ang a, tin Levi hote tana inremna siam nan, pakhat chu sual thawi nan, pakhat chu halral thil hlanah Lalpa hnenah i hlan tur a ni. Thuthlung tharah hian chanchin tha Marka ziak bung riat chang 25 chang 22 atanga chang 26 zo hian ngaithla leh ila. Tin, Bethsaida khua chu an lo thleng a, tin an hnenah mitdel an rawn hruai a, amah dek turin an ngen a, tin ani chuan mitdel kut chu a chelh a, Khua ata a kai chhuak a, tin a mitah chil a chhak a, a chunga a kut a nghah zawhin, Khua i hmu thei em? tiin a zawt a. Tin a han dak chhuak a, Mihring ka hmu, thingkal ang maiin ka hmu si, a ti a. Tin a mitah chuan a kut a nghat leh a, tin ani chuan a en reng a, a lo dam ta mai a. Engkim fiah takin a hmu thei ta a. Tin Isua chuan, Khuaah pawh hian lut suh ang che tiin a inah a hawn tir ta a tih thu kan hmu a ni. Pathianin a thu kan za tan malsawm rawh se. Amen. Le, vawiin Pathian thuchah kan puan chhuah tur chu kan ngaihthlak tak ang khanin thlarau khawih nawn kan ngai a ni tih kan ngaithla dawn a. Hei kan hun tawnah hian He thupui hi thupui pawimawh tak ni hian ka hria a. Kohhran hote hian vawiinah hianin a biakin te kan ngai em? Pathian hming avanga inpawl ho te leh rawngbâwl leh tawh te hi a phurna châkna te kan la nei reng em tih te inzawt ila a pawimawhin ka hria a. Israel fate kha chuanin sala hruai a nih lai khanin a Pathian biakbuk te kha an ngai em em a. Ka hriat reng loh che chuan ka lei hi ka dangah bet tlat rawh se, ka kut dinglam hian a thil thiam theihnghilh rawh se ti khawpin Pathian biakbuk Jerusalem-a mite kha an ngai a, an theihnghilh phal lo a ni. Hei, kum khat ai rei kan inkhawm theih tawh lo vang hianin kan nunte hi a chauin a angui viau ang tih hi a rin theih a. Chhung inkhawm te hi kan nei kim thei em tih kan inhre lo va, han inkanin han inluh chhuah fo te hi tunang hunah thil nuam tak a nih rih lohna lai te a awm a, kan hlauh dan te, kan hlauh loh dan te inchen lo vang hianin a thil tihsual te hlauh awm a. Chuvang chuan. E, Pathian Thlarau Thianghlim zawkin a keimahni chhungkua hi min kan a, Thlarau Thianghlim zawkin kan chhungkua hi min awp a, min kan a, min tlawh a, min chen chilh a hi a pawimawhin ka hria a. Chu Thlarau Thianghlim nen chuan hmun zim teah chep takin kharkhipin awm mah ila, thlamuang takin, hahdam takin, lungawi takin kan nun kan hmang thei a ni. Sum tam tak nen a khawvel thil changkanna nasa tak te nen kan inchhungkhurah hian a nge ni inchhungkhat lek luk mah ilang Pathian Thlarau Thianghlim a awm loh chuan chu chuan ninawm maw hne chin a lo nei thin a, mihring nun hi a lungawi zo tak tak chuang lo. Chuvang chuan Thlarau Thianghlim khawih nunna hi vawiinah hian a thara kohhran ten kan chak leh hi a pawimawhin ka hria a ni. Hetiang hian han sawi deuh dawt dawt ta ila, Zoram Kristian te kan makna em em chu Thlarau Thianghlim chan te hi kan chak a, harhna te kan dil a, amaherawhchu Thlarau Thianghlim in a sawi chet leh Thlarau Thianghlim in a thiah tak tak nih hi kan ngam lo va. Ti dek dek hian Thlarau Thianghlim te kan dil takna hian kan duh leh tak tak thin lo va, kan thil dilah hian kan chiang lo fo thin a ni. Chuvang chuan vawiinah hian Thlarau Thianghlim khawih nawnna chan duh tak tak te chuan Thlarau Thianghlim thiah, Thlarau Thianghlim sawi chet kan huam a ngai a ni tih kan hriat a pawimawhin ka hria a. Pathian faka zai te kan chak a, lang boruak a han awm loh te hian kan khua har a, a hul kan ti a, hrehawm kan ti a. Nimahsela taksa chetna chan te maw a ni lo pawhin keimahni Pathian Thlarauin min rawn sawi chet te kha kan hlau leh lawih si a, tiang khan Zoram ringtute kan awm fo thin a ni. Vawiinah hian enge kan mamawh? Tui tla chuan rangka chak tlang ai chuan amah tanpuitu tur naupang te pawh ni sela a mamawh zawk a. Tui tla mek chuan lunghlu tlang lianpui ai chuan mau pum hnih thum amah a pil tur la kang theitu tur mau pum hnih thum kha atan chuan a hlu zawk a ni. Chutiang zel chuan tuifinriat tuite chu a la vangin a chungah lawngin a leu leu mah sela tui in tur an pai a zawh tawh chuan tuifinriata tui kha intlak a nih si lo vangin tui chunga kal kal khan tui inhal takin dangro dangsarin tui inhal te pawhin an thi hial thin a ni tih te pawh an sawi thin. Chuvang chuan he khawvelah hian nuam ti takin leu leu mah ila, Pathian Thlarau Thianghlim pawlna leh a chenchilhna tak tak a taka filtu, changtu kan nih loh chuan Lal Isua ringtu ni chung hian nun khawro tak leh chau takin ringtute hi kan awm thei tih kan hriat a pawimawh em em a ni tih kha tukinah hian sawi a tul tlat a ni. Mi tam tak chu kum a lo thar a, kan kum a lo pung a, kan lo upa sawt a, thlarau lamah te hma kan sawn chuang lo. Hman atanga tih tauh awlsam reng, hman atanga a lungawi lo reng nih te kha thil tha a ni ngai lo va, ringtuin hma sawn chuan a tih theih a pung tur a ni. A nunah pawh hian a hmasawnna kha a awm tur a ni. Chuvang chuan ringtuin hma sawnna tur chuan kum tam hian awmzia nei lo va, Thlarau Thianghlim tanpuina chauh hi tangkai thin a ni tih kan hriat a pawimawh a. Thlarau Thianghlim kan mamawh ziah chu Lal Isua ring thei tur hian Thlarau Thianghlim tanpuina kan mamawh a. Piang thar tur hian Thlarau Thianghlim tanpuina kan mamawh a. Rinna ke pen tur pawh hian Thlarau Thianghlim hruaina kan mamawh a. Harsatna manganna leh lungngaihna natna hmunah pawh Pathian thlamuanna tak tak chang tur chuan Thlarau Thianghlim tanpuina tho kan mamawh a. Ringtu tan chuan Thlarau Thianghlim hi a pawimawh em em mai a, Thlarau Thianghlim tel lo chuan engmah lo mihring saruak kan ni tih hi vawiinah hian kan hriat thar leh a pawimawhin kan hria a ni. Tichuan, Zoram Kristian te hian enge kan mamawh tih hi kan hriat chian a tul hle in ka hria. Kohhran hian thalai pual kalna zawnah te, BKHP zawnah te, BMP zawnah te, Kohhran ang zawnah te, a bial leh ABC Assembly ang level thleng pawh hianin a dincham te hi kan lawm thin a, Jubilee te hi kan lawm thin a, Silver Jubilee, Golden Jubilee, Diamond Jubilee, a Platinum Jubilee, Centenary te kan tia tiraw, tiang khan kum te hi kan lawm thin a. Kohhran upa tak tak te hi a a ropui thin a ni. Kohhran kal zel te amaherawh chu Kum tina chu kohhran luahtu a mi chengte hi kan pawimawh thin tih kan hriat a pawimawhin ka hria a. Gospel Centenary te kan lawm a tiro, harhna thlencham kum zana te kha 2006 ah kan lawm a, marawh chu a cham lawm te hi a ropui a ni. Birthday lawm te ropui a ni. Amaherawh chu hmasawnna hi maw kum tam ai chuan hmasawnna te hi pawimawh thin a ni tih kan hriat a pawimawh a. Harhna kum zana kan lawm a. A kum zana kha ropui kan sawi nep lo mahse kan harem tih kha pawimawh zawk maw? Chuvang chuan kan dinhmun zel tuna kan dinhmun zela hi i hmasawnna kha pawimawh a. Hei khawlai kan kal te hianin khawilai maw boruak lo lum huk te hi awm thin a. Mithiam ten an sawi dan chuan chulai chu boruak thawlna hmun a ni an ti a. Thli te hi ten a tleh del del a thlifim te hi thli hi khawi atang nge lo kal khawi ange kal dawn kan hre lo. Nimahsela mithiam ten science lam atang an sawi dan chuan boruak thawlna hmun apiang thlifim hian a pan thin a ni an ti a. Khatiang boruak lum huk ang chi boruak thawl hnawh khat tur khan heng ang thli te hi a kal thin a ni an ti nih chu. Vawiinah hian ringtute Thlarau Thianghlim luah kha a kan awm theihna tur chuan keimahniah hian hmun ruak Lal Isua tana kan siam sak a ngai a. Thi chuan boruak thawl lai leh lum huk lai a pan thin a, chu lai va feel va hnawh khat tur chuan a pan thin a ni an tih ang khan keini ringtute pawh hi Thlarau Thianghlim luah kha kan awm theihna tur chuan keimahnia thil dang luah khattu hi kan paih chhuah Kan inthinfai, kan indah ruah e, a pawimawh em em a ni. Lal Isua chu e, Bible-in chiang takin min hrilh a, engtinge sawi kha? Mihringte anga lo piangin bawi anga insiam a, thikhawp hiala thu zawmin a awm a ni tih a sawi a. Kenosis theory an ti a, khalaia Lal Isua nihna a sawi kha. I Lal Isua kha a nun a inbun ruak a, a Pa thuin a hnawh khat a. Tichuan, Pathian thu a nun a hnawh khah theihna turin ama duhdan zawng zawng a bun ruak a. Tichuan, Pathian thuin a rawn hnawh khat a. Tichuan, Thlarau Thianghlimin a rawn khat nghal a, Pa duhzawng tih kha chaw atana a rawn ring thei ta a ni. Chutiang chuan keini pawh Lal Isua duhzawng kan ṭawm a, Thlarau Thianghlima chhun kha kan nih kan awm theihna tur chuan keimahnia tisa thil a zawng zawnga hi kan dah ruah a, keimahniin a nuam kan tih leh tui kan tih a ṭha kan tih ang zawng zawng Pathian duh loh zawng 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 Thlarau thil lo kalh ṭhintu zawng zawng te hi Kan paih chhuah a, kan bun ruah a, Thlarau Thianghlim luah khah theih tura keimahni kan insing sak a pawimawh a ni tih tukena kan hriat thar leh pawimawh em em a ni. Vawiinah hian Lal Isua khawih nunna kan mamawh a ni tih hi kan chian a pawimawh a, i mamawh i hriat loh chuan chu lamah chuan i ke i pen dawn si lo a ni. Hrilen lai a nia, a theih ram ram chuan pawnah chhuak tam lo turin mamawh inchhek khaw lang kan tia chhungkaw tam tak chuan chi te, chini te, tel te, dal te kan mamawh ho kha buhfai te kan nei ang angin kan inchhek khaw la tiro. Pawnah a loh theih loh ah lo chuan pawna chhuak lo turin kan mamawh kan lam khawm a, chutah chuan a tel kan lo tla cham a nih chuan hreh tak chung pawhin kan mamawh awmna ah chuan kan ke kan pen a. Hreh tak chungin fimkhur takin chu lamah chuan kan kal thin a ni. Vawiinah hian Lal Isua hi ka mamawh tih ka hriat loh chuan chu lamah chuan ka ke ka pen dawn lo va. Thlarau Thianghlim khawih nawnna hi ka mamawh a ni tih keimah ka inchian loh chuan chu lamah chuan ka rilru ka ngaihven dawn lo va. Chuvang chuan vawiinah hian Thlarau Thianghlim khawih nawn nachang tur chuan Thlarau Thianghlim khawih nawn i mamawh tih i inhriat a ngai a, Thlarau Thianghlim khawih nawn i mamawh tih i chian a ngai tlat. Chuti ni loh chuan chu lamah i rilru i pe dawn si lo va ni. Lal Isua'n he khawvela rawng a bawl lai khan Isua'n mipuite a khawih thin a. Khawih thiang lo phar te khawih a, zeng te khawih a, mitdel te khawih a. Tiang khanin Lal Isua'n a khawih te kha chuan damna an chang thin. Mipui tam takin Lal Isua'n rawn zim a tikhan rawn hual a tiro. Khatiang karah khan hmeichhe thiput kum 12 zet thiput reh tawh lo khan Lal Isua rawn dek a, puan hmawr chauh pawh dik ila ka dam ang tih rilru puhin a rawn dek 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 a. Mipui nekna karah kha chuan Lal Isua khanin hrehawm lo tak kha a ni a. Nimahsela Lal Isua tunge mi dek? tiin zawhna a zawt a. Kha hmeichhia kha inpuang ta nge nge nih kha ti ro. Lal Isuan engvangin nge amah dektu kha a hriat tih kha Kha nu khan rinna nen Lal Isua thil tih theihna a hriat avangin rinna Lal Isua kha midang tam tak pawhin an nek nuai nuai ang, an dek lo thei lo. Nimahsela kha nu deh dan kha chu a special bik a, kha nu kha chuan rinna nen a puan hmawr chauh pawh dek ila ka dam ang tih a rin avangin deh dan danglamin Lal Isua kha a dek a, a dam a ni. Midang pawhin an dek nuai nuai ang chu, mahse la engah nge khang nu khan damna chan bik kan tih chuan Lal Isua kha special takin a dek a, a puan hnaw hmawr chauh pawh dek ila ka dam ang tih rinna nen a deh vangin a ni. Lal Isua dektu zawng zawng khan damna an chang tih kan hre chuang lo. Vawinan ka sawi duh chu, nangin a Lal Isua i han ban satliah ai chuan Lal Isua na khawih chi hi tan a tangkai zawk a. Thlarau Thianghlim i duh a, a lam hawi a i au a, Thlarau Thianghlim i nunah vawi tam tak i sawm i sawm aiin Thlarau Thianghlimin vawi khat a khawih let chi hi tan a tangkai zawk a. Chuvang chuan Thlarau Thianghlim khawih nawnna hi lo beisei la, tichuan nun nuamin i awm ang. Vawiinah hian thlarau lam thil kan zir hi a pawi a pawimawh hle hian kan hria a. Mizo te hi hmasawnna nasa takin a hma kan sawn a kan changkang em em tawh a. Marawh chu kan changkana finna pun lai hian a kherkhiap zawnga finna te hi a tam em em tawh a. Information and Technology hmasawnna te hi a chak em em a, kan hriatna te hi zau em em tawh a. Internet kaltlang te, TV kaltlang te, chanchinbu leh radio kaltlang te in khawvel chanchin hi kan inhre pawh vek tawh a. Global village khawvel chu a khaw pakhat ang mai kan ni an tih ang chiah hi a lo ni tawh a. Khawvel pangper leh lama thil thleng zawng zawng kha a darkar khat chhungin kan hre zel tawh a ni. Chutiang khawp chuan hriatna te hi chak a, tunlai a ngat phei chuanin Copa America, South America ram football inelna hei kan en thin. Europe ram a ram lian te football inelna te kan en thin a, a hmuhnawm kan ti a tiro. Tiang khanin a a hmuna en te ang maia chiang khan TV ah mahni in lum atang te pawh kan lo hmu thei ta, hmasawnna i chak a ni tiro. Kan hriatna te pung em em a ni tiro. Nimahsela khawiah nge hriatna dik a awm, khawiah nge true knowledge hi awm tih hi kan inzawh ngai. Khawiah nge hriatna dik a awm? Hriatna dik chu Isua Krista i Pathian nung Fapa min chhandamtu a ni tih hi hriatna dik, true knowledge, chu a ni a. He Lal Isua Krista hi kan hriat chian a ngai. Johana'n thu takin hriang a thutak chuan a chhuah zalen dawn chiu ni a tih lai khan a van nghahhlelh awm em tiin i Juda hoten an thlir a ni. Vawiinah hian chu thutak Isua Krista chu kan hria a, a chanchin te kan sawi a, a hming te kan lam a, rawngbawlna te kan Lal Isua hming kan lam nasa em em a ni. Nimahsela Lal Isua hming lam reng chung hian kan van zalen lo em tiro, hlauh te kan van ngah em tiro. Hlauh hi kan ngah em em. Engah nge he thutak kan hriat hnuah hian kan zalen loh? Lal Isua kan hriat chianna hi a pawimawh em em mai a. He Lal Isua hi tunge a ni tih kan hriat chianna hian keimahni chhungril nunah hian hahdamna thlamuanna hi min lo pe thin. Lal Isua kan hriat dan hi a la nep em mai a. Thawnthu hriatin kan hria a, keimahni nunah hian Lal Isua hi a tak taka thlarau a hriatchianna kan la neih lo vang hian Lal Isua kan hriatchianna level-a hi thenkhat chu khup thleng, thenkhat chu kawng thleng, thenkhat chu awm thleng te a ni a, kan hriat dan level in chen lo lutuk hian kan nunah hian huaisenna te min pe thei lo va. Chuvang chuan hlauh kan la ngah rih ni hian ka hria a, vawiina kan sawi duh chu, Kan ram hian Bible kan chhiar a, Pathian thutak kan chhiar a, Lal Isua chanchin kan chhiar a, a piantir atanga thi a thawh leh thlengin Lal Isua chanchin hi chu kan hre chip chiar em em tawh a ni. Nimahsela he thutak kan hriat hian min ti zalen si lo va. Chuvang chuan vawiinah hian Thlarau Thianghlim in a tak taka keimahni min khawihna hi Kan mamawh ta a ni tih hi kan inhriat a pawimawh a ni. Thlarau Thianghlim khawih nawnna kan chan hi pawimawh em em a ni. Zoram ringtute hi rawngbawlna ten kan inpe em em, kan van thawk rim em ti ru, kan van hah thin em, kan thawk rim a ni. Zan awl awm mang lovin kan kar tluan a, a tiang chuan chhung lamah ni se mahni hnah leh kohhran hnatlangah a hun hi kan sem zai a, hun awl tak tak hi kan nei thei lo. Chutiang khawp chuan kan thawk rim a ni. Nimahsela engah nge Lal Isua hian kan chawlh tlat loh tih hi kan inngaihtuah a ngai a. A bul ber chu Thlarau Thianghlim hian min khawih lo vem ni le? Pathian Thlarau hian ka nun hi min khawih danglam lo vem ni? Tih hi kan inzawh a pawimawh a ni. Pathian thuhriltu Hindu ho zinga rawngbawltu pakhat chuanin khua atang an hnawt chhuak dawn a, A thin i rim em em, hman atang tuin helaiah hian kan cheng tawh a, ka ta nia, ka ram a nia, kan in leh lo a ni a, kum tam tak hei hi a kan in e kan thlahtute atang kan lo inchhawm tawh a, chuvang chuanin min chuh thei lo i kan ta ni min hnawt chhuak thei lo te atang nasa em em nimahsela Kristian a inpek avang khanin leh rawngbawltu hial a lo nih tak avang khan hnawk an ti a. Hindu ho chuan khua ta hnawh chuan tuma thin a rim em em. Tiang a la a, tiang a hawl a, dah ngam ngam chuan min rawn hnaih rawh u. Min rawn hnaih rawh u a ngam chuan a tia. A thin kha rim em em mai marawh chu. Chutih lai chuan Lalpa a tia tap a, a mittui a hru a, Pathian lamah chuan an au ta a. Chutih lai tak chuan Pathian Thlarau Thianghlimin a nun a rawn khawih a, a tiang chu a paih a leiah a thu a tap ta a. Pathian hnenah chuan ngaihdam a dil ta a, chu ve leh Hindu ho chuan an rawn hnaih thar leh a, tichuan an rawn man bet a. Leiah chuanin a kut an phuar a, an tiang rawn ken te chuan an hawlh nawk nawk a, a thenin an beng a, thenin a an chhian lawh a. Nimahsela, chu a rawngbawltu chuan amah ti duhdahtute hmelah chuan Lal Isua hmel a hmuh a, Lalpa, nangmah hriat loh vang che heng hi ti an ni. Nangmah hria che se lang chuan hetiang hian an ti lovang, Lalpa, ngaidam rawh tiin a hma kutthlak a duh. Thinrim em em a lo an khum te hmelah chuan Lal Isua a han hmu ta a. Lal Isua hmel chu amah ti duhdahtute hmela a hmuh tak avangin huatna awm tawh lo va, a khawngaihna leh hmangaihna amah chuan a lo awm ta a, an tan a tawngtai sak ta hial mai a ni. Vawiinah hian tu rawng pawh bawl sak thei tur hian Thlarau Thianghlim khawih nawn nei kan mamawh thin. Pathian hmangaihte hmangaihpui tur hian Thlarau Thianghlim khawihna kan mamawh thin a. Vawiinah hian Kohhran hote hian kan rawngbâwl sakte hmelah hian Lal Isua hmel kan hmuh ve fo te hi pawimawh a ni tiraw? Tu rawng pawh bâwl sak turin Pathian Thlarau Thianghlim khawih nawtna kan mamawh a. Kan hmelma te rawngbâwl sak tur leh kan hmelma te Pathian khawngaihna dil sak thei tur hian Thlarau Thianghlim khawih nawnna kan mamawh a. Thlarau Thianghlimin min khawih zet loh hi chuan tisa hian harsa tih chin a nei thin. Nimahsela Lalpan thu a sawi chuan engkimin a thupe kan awih thin a. Lal Isua'n Lal Isua Krista avang hian engkim kan lo ti thei thin a ni. Vawiinah hian hun harsa kan cheng tih chu kan hria a. Nu leh pa te a bik takin han ngaihtuah teh ang. Mahni in lumah hian kan tu leh fate rawng kan bawl sak em? An tan kan la tawngtai zel em? Inchhungkhurah Lalpa tan maicham siamin kan tu kan fa, kan nupui fanau, kan pasal fanau te zingah kan la tawngtai regular em? Vawiinah hian heti ngawta Lal Isua lo kal nghak nghak tur hian chuan a fel lovang. Chuvang chuan chhungkua kan insingsak a. Kohhran kan chet leh theih hma hian keimahni chhungkua theuh hian revival harhna te kan chan theihna turin chhungkua i tang teh ang u. Chhung tinah harhna hi rawn thleng sela, Kohhran kan inkhawm leh hunah hian chuan Kohhran hi van ropui dawn em? Mite tan kal ve chakna, mite tan chen ve chakna, a Kohhran ngaihsak lo te tana lu ve chakna khawp hian Kohhran te kan siam a ngai a. Chuvangin vawinia hian ho u, Kohhran mawina ti thar leh turin. Pathian nung kohhran a taksa mawina belchhah leh tur hian chhung tinte a tharin vawiinah hian Thlarau Thianghlim khawih nunna hi a tharin i chak leh ang u, haw u i tui hal thar leh ang u. Kan tui hal a, Pathian nung chak a kan tui hal loh chuan ti hian kan chau zel dawn a ni. Chuvangin vawiinah hian Pathian khawih harh theih, Thlarau Thianghlim khawih nunna chang tura kan mamawh kan chian hi a pawimawh ber a ni tih hi vawiinah hian Lalpa hmingin kan puang chhuak leh duh a ni. Pathianin a thuchah kan sawi te kan za tan malsawm rawh se. Amen.